Hei mawi hnai tak mai min rawn buatsaih sak thei hi a hmasain Organising Committee leh Lungphun Committee hminga in lawmthu kan sawi hmasa a ni. Awle, hei kan lungphuna hi nia a hma khan kan hmu tawh mai thei helaiah hian tikhanin eng nge cement leh khatiang vela ding reng kha kan hmu mai thei a, Vawinia chuan khang kha a lo bo ta a, hetiang hian kan hmu ang hian hemi hi a material hi Aizawlah pawh hian hmuh tur hi duang a la awm lo va. Vawinia hian hengtiang kan han nei thei hi kan lawm em em a, ih heng kan siama pawh hi a siama pawh hian ina takah chuan phai lampang ti la Guwahati lama siam vek a ni a, chumi min siam sak tu chu Pu Lalramruata Varte kan sawi tak ang khan a ni. Ani pawn sawi tak ang khan hun chep tak karah eh a tlangpui thuin hengtiang an siamah hi chuanin Thla hnih thla thum te a duh a, amaherawh chu thla khat chhungin a committee lam bang tang ten khan an innawr a, tih khan i theih tawp a chhuah a, zan pawh bum ang loin tih khan chhunah nen khatiang a siam kha a ni a, siam kan hriatthiam theih dan tur chuan fiber kan ti ta a, hei thil chang sakhat chutiang hmanga siam chu a ni a, khami siam chhuak tur khanin hei lei maw khatiang kha moulding tih te chi hrang hrang a step hi chi hnih chi thum a chi nga thleng pawn a ni ang chutiang chuanin tih tur kha a ni a. Eh a hau tak khawp mai a, chutiang chu eh ka thla hnih khat thla khat lek chhungin eh thla khat pawh tling a lo chhungin min buat sak min buat sak min buatsaih sak thei a, chu chu kan lawm a ni. Eh sawi tak ang khanin nge hei a hun takah hawn thei turin kan han buatsaih thei a, amaherawh chu hun te a chep a, hun te a tam lo va, eh nizan hmasa khanin a bungrua hi a rawn thleng chauh mai a, a sub committee te phei chu nizan hmasa pawh khan tlaivar deuh thak a. Nizan pawh dar thum te an han thleng leh a, chutiang vel chu kan ni a. Vawinia hian duhthusam ang thlapin kan la peih fel chiah lo a, amaherawh chu aw kan la peih fel chiah lo a, amaherawh chu tlem te te engemaw han thawm mam zeuh zeuh ngai ang kha a ni mai ni tih kha i lo hriatsak bawk ta ula tha awm e. Tin kan lungphun hemi atan hian sum sena hi Tunah hian a zat chiah hi kan la sawi thei lo a, amaherawh chu a chhe berah nuai nga vel chu kan seng mai awm e kan ti a, chutiang vel chu kan ni. Phula Remruata kha a lo thleng in ka hria aw, kan report ka hmuh laiin aw thla te an lo lak pui a. Aw Pu Remruata kha khawngaih takin helamah hian min lo dinpui ve lawk se a buatsaihtu ah hi kan lo hriat lo tih takin aw ani hi aw kut bengin min lo lawm ang aw ani hian vengpa vengpa a ni a tlawmngaihna nen. Tiang hianin uluk takin thil dang an siam ang ai pawha thain min siam sak a ni tih kha kan sawi leh duh bawk e. Tin, khawngaih takin Organising Lungphun Sub Committee member a awm ang ang kha kan awm hmunah ban lo phar lawk teng kan la kim thei chiah lo mai thei a, lungphun lampang aw hei thuam an tan awm a, aw kan la kim chiah lo ni awm e. Tun hunah hian lungphunah hian Doctor Zodinpuii hi Chairman a ni a, kei Bible Tluanga Secretary ka ni a, kan member te hi Pu Thangchhuanga te, Pu Ritea te, Pu Rohluzuala, Pu JJ-a, a hming ka sawi kan sawi mai mai la, chuan Pu Muanpuia, Pu Sawma, chuan Pu Robert-a, a lama Pu GP-a leh Rama chung ho chu kan ni a, keini khan hel tawkin kan han buatsaih ve a ni tih kha kan sawi duh a, chu chu ka report theih chhun ni mai thei se ka lawm e. Nge la awm a, thu chu Pathian a ni a ti a. Pathianin khawvel leh chhung thil awm zawng zawng leh vansang khawvel pawng ti tawh mai ang thuin a siam a, tha a ti em em a. Chumi hmang chuanin tuna kan lung kan siam dawn hian a theme ah nature a pawl tur a ni. Pathian thil siam chawimawi turin he lung hi ding tur a ni tih kha ni mauh mai a, har khawp mai a. Pahnihna. A Mizo tur a ni. Tin ni leh tawp mai a. Chuan a pathumna Mission veng chu Pathian thu awi veng tih thin a nih vangin Pathian thu awi a tarlang tur a ni. Tin ni leh bawk a, a abstract chiah engtin tak chuan maw kan han design a ni kan buai em em a, marawh chu hei Pathian khawngaihna zara vawilah hian leh sub committee te organizing te leh hmalatu zawng zawng idea hetiang hianin a rawn inroll chhuak ta a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Leh tunah chuanin ih. Hun ti tlai zel ang. Aw kan sub committee khan Pulau Pali lam tur chawng kha a tel bawk a, ani hi carpentry work electrical zawng zawng hi pawisa thu ni tih kha kan sawi tel duh a. Tunah chuanin kan local council chairman Pu Ram Engmawia kan lungphun te hawnna hun nei turin kan sawm ang a, ani hi tunah hian kan local council chairman a nihna bakah hianin. Tuna kum 25 Mission Vengin kan lawm mek ah hian kan Organising Chairman a nih avangin hawng tura lungrual takina Committee ina a ruat a ni tih kha kan sawi duh a ni. I lo sawm ang. Rev. B. Jones leh a thiante chu an inbenbelna hmun thingpui huan tlang zar kawt atangin Aizawl chhim lam kawt chhuah tlang bawk inhnaih te te pathum awmna tuna Mission Vengah hian a rawn insawn a. Pathian mitirh missionary ten he vengah iptepui an ban tan ni hi Mission Veng tih tan ni a lo ni ta a ni. Zosaphlui chuan Mizote enkawn atan Model Village a din zui ta a, chu veng chu Kristian hmasa ten an vel a, Kristianna avang chuan Pathian thu awih veng tih a hriat thin a lo ni ta hial a. Veng zau leh nuam tak Mizoram kum kan bul tanna hmun a lo ni ta a ni. Welsh Mission rawngbawltute awmna veng an hmunpui a nih avangin miten Mission veng an tihsak a, chu hming chu a pu zui ta a ni. Vawiinah hian Pathian kaihhruaina a zar liau liauin kan vengin kum 75 na kan thleng a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, chuan hei kan vengin kan lungphun ropui tak mai hi kan kum 75 na hriat rekna tur leh nakin thlenga kum khua deuh thaw a awm thei tura Organising Committee leh Lungphun Committee ina a duan a ni. Mission veng, Pathian thuawi veng tia hriat chinin kum 75 na a tlin hriat reng nan he lungphun hi a hawng e. Lalpa kan pa leh vana mi hei hi kan tan ropui tak a ni a, 25 zet mai ka inrinawm takin min lo hruai tawh a, kan lawm em em a, kan lawm zia entir nan leh chhinchhiah nan vawiinah hian Lalpa thuthlung chen ka lo hawng thei a ni. Lalpa i hruaina zawng zawng avangin lawmthu kan hmu thei a, kan pa, kan pi leh kan pu te, kan nu leh kan pa te, kan tawh zawng zawng te, hnathawh rah te kan inmali sawm chho zel a, vawiin hi kan thleng a. Kan la ngaihsawm zia avang hian inawmna avang hian lawmthu kan sawi nawn hle a ni. Lalpa kan Pathian chu meng hian rengna chhinchhiahna buatsaih thei a, kan hruaitute leh kan mithiamte lo buatsaih avang te vawiinah hian hlim taka he ni hi hmang a, a chhinchhiahna lungphun pawh kan lo hawn hle vang hian i khawngaihna kan dawng nasa tih kan hre thar zel a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian he lungphun hi kan lakah heti heti chen hi rinawm tawh a, i lakah hian nasa taka bat kan nei a, rinawm ve kan va ni tih min hriatpui chu atan ding reng sela kan duh a, keimahni pawh thlalak in min kawl zui zel la, kum 25 kan lawm hnu atang hian Lalpa kan Pathian nangmah rilru thar kan nei a, Nangmah tangkaina thar kan nei a, he veng hian Mizoramah leh khawvel pumpuiah awmze thar a neih theihna turin he lungphun hi min hriatpuitu-ah min hman sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan en a che. Amen. Amen.